museum here sum mai ingina so lai so big thung ania tuna chani na ba museum ang kan don photani museum hey back the price Anna 250 Oi another more collection. Oi 250 back hello oh hey Marina Beach angal me ka Marina Beach oh oh वही नहीं चोला मी मेरे नाम भी चाहते पेट बाजार आते कल पेट बाजार है रन सावे जिशा चंगन जोना सुता हेलो हाँ इमो ओए चोले चोल रंगल वेलाนี่โจลตีก็ใช่เลยเนี่ยเองจริงเนี่ยโจลดองก็ตีสิค่ะก็ใช่แล้ววันนี้ตาฉันเมริน่ามอลเมริน่าบีชเลยมิวเซียมที่อันนี้ตัวไหมเฮ้ยตรงยืนจีโอเคแล้วปุ๊price 70 20 yeah tu lai so chung chung ya lumi to in video soim hasak ka du chu sumalei thei mishing ini ti kha soim hasak ka duwa sumalei thei mishing ini chuan eng angmi po ni mala zero ai pon inyam zo ka ni ti kha ka soim hasa do ni o chuan in helai hi museum ania Marina Beach bula chia khani na oma chuanin hemi chunga hianin Chennai politics a challang tak te thlan omna hmun ania tunan CM nilai mek hi MK Stalin ania MK Stalin hi M Karunanidhi fapa ania chuanin helaya hiani he mun hi filfai em atoi in tur du to kinan nyang hnara omboka chuanin bolhlo bom lani se motora tam em boka chuan helai hmuna hianin good kha le kuwa lampang te helai hmuna kherpo ni lo chena ya hianin khaptlat ani wangin helai hmuna po hianin hmun kil khat ti velanga kuwa eina nu sen ti vel te chana nu sen phir vel kha motora omlawani chumo chuanin hei security police le montify tu te duty an tam em a motor an tam lu tuk ringot chuanin enge montify tu te po hianin enge anti le ti tur khop hianin antify ne ani chu an na an tlin khop mai chuan hei MK Stalin te M Karunanidhi te CN Anadurai te hi an political party ming chu DMK ania tuna sarkar lai mek ania tuna sarkar lai mek an ni wange moni a mun hi a fai meya chuanin tuna kan mu hi CN Anadurai chief minister masaber independence an mu to nu a chief minister masaber thanania chuanin hei po hi mundanga hemi pia deulo ka hianin
asul nu athalak te athil hlui vel te motor tam tak a awm bawk a chuanin hei a piah deuh lawkah hianin tuna kan si an tuna Tamil Nadu CM ni mek MK Stalin a pa M Karunanidhi thlan hi a awm bawk a hei khawlum lai lai in ani phei chu a fapa CM ani mek wange ni a mei te an chema mu a hriawm zawk ani chu ke ni ang hri thiam lo tan chuanin hei CM ni rei ber ani in ka hria chuan ani pawh hi a sul hnu te hmuh tur chi hrang hrang a awm bawk a CN ana durai hnuaiah hianin M Karunanidhi le MGR te hi thian tha tak thin an nia kan ti tawh kha chuanin khatia CN ana durai a thi tawh hnu khanin M Karunanidhi kha chief minister ania MGR kha treasurer finance lam kha ni ta ni chu chuanin M Karunanidhi hianin poisa kha lo hmang na sa deuh nge ni MGR hianin treasurer ani na ang khanin an poisa man dan kha soifia tur khanin atia azawng ma se M Karunanidhi hianin chief minister kani khatiang khaning wangin nge mizo ngam chutiang khatiang alo tia chu wang chuanin MGR ngai dan kha ani tabik lava political party danga dina AIADMK anti mei All India Ana Dravida Munitra Kazhagam ti kha adin ta ni chu chuanin hemi adin tawhnu hianin ama hi chief minister a thlantlin ania chief minister ani lai vek hianin a thi ani chuanin anupui hi VN Janaki ania VN Janaki hi first lady CM ani bawk ani CM Masaber in Tamil Nadu a meichhia ani tina ni chu chuanin anupui le Jaya Lalita hemi the love story hi engenge moni chu soi tur awm ma se chiang taka han soi tur han tar lang kha awm lem lova le nge thil ti thei tak tak ani wangin han tar lang ngam chia kha an awm lo ni chu chuanin ma se an soi dan mei mei ya chuanin VN Janaki hian enge MGR nupui hian enge MGR hi thi hian Jaya Lalita hi arwang bul MGR ruang an phurna motora khanin Jaya Lalita hi chuan ve phal lave te kha an tia hei an pahnih lim hi an da dona chuanin MGR hi a thinu hianin tunge IO tu tur niang an political party a tia khanin an buai lea a thenin VN Janaki an ti lai na thenin Jaya Lalita ania chu wang chuanin an party kha sang hlok khanin an kalpha ta chuanin VN Janaki kha CM kha lo ni ta ni chuma se heta hianin helai hmuna hian tinge a thlan hi an da ve lo o hi katia ma se a thi hianin an sarkar hi a sarkar lo lai ani wang te po anianga MK Stalin po hi apa thi khanin apa thlan kha khalai hmuna helai hmuna hianin a umbik lava ama MK Stalin hi CM ani to nu hian apa thlan hi khalai hmuna khanin a da a VN Janaki hi chu an political party hi an la sarkar lo wang hri nge moni ti to mei te ang chuanin hei Jaya MGR bula che hian thlan bula che hian Jaya Lalita thlan hi a oma chuanin hei mei che thil ti theizia hi hria tani heta po ti khanin political party ro pui ve taka mei che pahnih khanin fight vel ani chu mo mi pa ho kha chuan thu in an kai hruai vel ta ni chu chuanin Jaya Lalita kha anuwa CM kharon ni velea ani po hi CM lai khanin a thi a chuwang chuan a thlani helai muna helai hmuna hianin an da Jaya Lalita po hi kan no panlai deuh khanin chanchin bu Mizorama khan wanglai ni a khan a chanchin hi an ron chhuat to tlatin ka sha
enge poisa thu buai ya khalai kha kalo chiar fu ve ni chuanin poisa vel ti ching pe na u nau pa ti ve kha tawin ka sha ke mani po khanin oi meicha sivan na sa em te kan lo ti ve ani chu khati lai khan mo chuanin anni po hi an sul nu mu tur tam tak a oma ma se tuna hianin riya lalita hi alim te enge athalak te mu ka du be ania ma se duty te ho choi lai alo nia an choi lai kha chuanin an lo kala helai mun khamo chuwang chuanin alu thei lova pon atangin tlem chu kala chun chu engtikangen ezo don a duty te ho khan na share si lo wang khan ka hak thei to lo ni chu chuanin a bul ve ka hianin MGR bungra chi sang sang dan mun kha a boka ta chuan kal turin ka kal lia chuanin hei AIADMK ti hi an sarkar lo lai ni wange moni a bul vel hi a top ri meya sarkar la hianin a enkol chun som ve vak lo nge moni hei mu thei khopianin enkol num lutuk lawani ti hi a hriat ve ni chu tuite tlinga bollo te mu tur a oma nim te nge thilan phun te po a buk em mai ni sarkar lai chu an hria deuh bik nge moni chuanin MGR bungra vel tuna hian kan in dona pheikhawk phela lo nga ya chuanin like le subscribe kha thenghen lo sham ula chuanin hemi chunga ve khianin hei heta hi chuanin a duty te hoin a chunga mi poitam na kara thilan pop mai a thaphian mai chol lai lok khaum ve lova chuanin hei a lukhum khum thin te a kamis a pheikhawk bun thin zong te mu tur a oma chuan nge kha heng ho political party a lawin mang to te sang hui ho hi film industry lama sul nu an nga a jaya lalita le MGR phe chu an chang do na sa hi an thalak te mo to ratam ani chu chuanin an pania hianin soideu hat bo khan kai ve reng bokani chuan tuna an CM ni lai mek hi MK Stalin kan ti to kha MK Stalin fapa hi uda yani dhi Stalin ania ani po hi movies South Indian film lampanga chuanin motor a ve nuka tuna hianin chief minister ani ve mek bokani tikha ka soidwa sport minister chuanin entinge emi ka hriat zong hi ka ziak chuak lem lova tikhanin karon soi to pa an ming te hi lam hi har sa ve bok se an ming Jaya Lalita te VN Janaki le MGR te love story hi Mizorama pulal than ho la te Manlupui te Pilal Riliani te ang deu kha ang ka te a tlem choin ang lo deu ma se an ma ni khamin hria chwa te vong ani chu chuanin Chennai hianin nge an dress te hi sang lo ma han chwana te po hianin tian mun lo noi ni chuang nge mani za hlo te po hianin slipper chapal thing tak min pe po ni se kan du lo tur ang chi me khanin an chuak wa ka chu ba ka ele in te po hi chu tiangin an du twin hai vak lo khati don nge intinge mizo ho chu kan dine out ta khate kan dine out khan tiffin de ne ning tin kan ni rupa an ni ho chu ti khanin kholaya an pop theya lelama chanin an fak reu katia mizo ho po thanna mol kan ne chena mol kan ne ya heng mi te ho po hi chena mol kan ne ma se a tha le che a hi chuanin injir chhose kan nya chu kan soi bel ve lok ani chuanin ka chong kam ka thiam lo lut tuka ka duangin ka soi chuak thiam lo hemi po hi ka beina salu tuka ma se ka duangin ka soi chuak thei lo ka mi ti le lam te vung vek ka edit vel le nge voice recording ka ti na lama chuwang chuanin
in lo shi thiam don ania in chung ko in thilei turan pa ya hian an chuak thin ani hi an outing me dan aniang oi hian an thu khat mai street dog an tam mai